Voin hi December ninga sang ni som ni rin ni ania. Mizo official channel thir tu zongzong te chibai kan book ka cheu. Ripui leng me kara buaina le har sanatok lova. Lim taka hunin man theinan du sakna kan hla na cheu. Kan YouTube channel masa stories thil makbom mizo channel kha. Zau zoga kalpui ani zok theina turin. Mizo official channel tiin aming kan nun thla ka. Subscriber te ta namal somna ni ngei kan bei sei. DIPR Mizoram Twitter ina nimin December nili sang ni som ni zirtop nia. Mizoram chunga COVID-19 din munaron tarlan hi in thir ma sathuak te ang. Nimin nili December sang ni som ni khan Mizoram COVID-19 positive som ni panga mu ani thunon tarlanga. Heng zinga hian mi som pali te chu state po na tanga local le lo hote ania. Mizoram chung lama hi chuan vei kan tla hniam deuh ni na langa alom hle mi puite po ifim khur zelang u ole ama sain tun hnaya anti defection act lo chana serchi bial tu pulal duoma MLA tanga bantir ani thu kal zela ZPM General Headquarters chuan press statement hetiang hian aron siama ian chiar ma support teang Mizoram Assembly Speaker chuan ZPM Legislature Party Leader Pulal Duoma chu MLA tanga ban ani thu November ni somni pasari sang ni somni khan apuanga he thua hian ama thlang tu ZPM mipui tale Mizoram mipui abikin sarkar kalphung thar du tu teril ru ahliam na hle ani Pulal Duoma hek tu MNF MLA som pani tenan hek na thu te kim chang takin kan lo mu ve zela Dan lama kan mi thiam te nan uluk takin chipchiar takin kan lo zir nga zelbok dan lam thiam te kan biak ron te zongzong in Pulal Duoma an hek na thu hi loko ta chuan thutling ani an rin lo thu an soi zel ani chu wangin Pulal Duoma du dan le lo lama kan mi thiam te du dan chu loko ta kala Pulal Duoma an hek nei chawlen ngai ni se ti ani heti rol hian Pulal Duoma thlang tling tu ser chi bial chunga mi puite hena an ngai dan thona bom ZPM toll free asiama ZPM mi puite mai ni lovin share chi bial chunga mi puite point ngai dan na satakin anon tho ani chuti chuan ama Pulal Duoma le dan lam mi thiam te du dan loko takal thule bial mi puite ngai dan mi pui ko takal chu ZPM Political Affairs Committee chun ngun takin ngai tuwa heti buai hi dan bo chiat na wanga in hremna ni lovin Politics sa in baina liawa ZPM chuan apoma chu wangin ama thlang tu mi puite le du sak tu mi puite rot na chu zom zo ka tha hria in Political Affair Committee chuan angaya loko takal lovin mi pui ko takala mi puiten thutluk nan siam thei tura mi pui hena zual ko relta ani chuti chuan lo thei lova mi pui ko takal tur kan lo ni ta ka chuan by election bua sai ni huna pathian in remati chuan Pulal Duoma hi ZPM party ayo in ading le nge yanga Mizoram dikna justice zaomzia puan chuanarem chang ani ti ria khongaya vote lo petreu turin ZPM chuan serchi bial mi puite kan som ngalani tin edi zo sang liana kolni General Secretary in charge Publicity Department ZPM chuan ming sign in aron tarlang ani soita ang khan mani loka khan kan hrianga Anti Defection Act mangin MNF MLA som panhi ten thu buai an theluta chu House Speaker Pulal rin liana khan thutlinga nga in Pulal Duoma ZPM MLA le opposition leader ni mek chu MLA ni na tangin disqualified ani kha chuti rol chuan Pulal Duoma chungchanga hian thuthar tam tak omma sela mimal ngai dan le tranzong naya thilti arem lo wangin thubel chian do le press statement an siamte kanon tarlang ani ti min lo khriat sakturin viewer tele subscriber te kanin ngen ani heti angalo ni ta ka chuan serchi bial tu Pulal Duoma hi ZPM statement alan danang khan by election a adin le ngei mela chuti rol chuan Rurelai party MNF lam hian candidate thatak mai anon da tura kan ngai boka tunge tlinganga tunge ding changzo kang ti chu mi puite ro rel na mi puite vote thlak dan ain ngat to don ani chu wangin thu thar dang a omani chuan he YouTube channel atang hian chiang zo kin ron upload le kan tum don ani
ahun lai ani boka US presidential election lam in thlir le phot te ang kumin sang ni som ni US presidential election me uchuan fel lam a in buai lam alapan zel moti tur ania ngai ventu te tan chuan ni tin zan tinin thu thar hria tur om reng mai mainstream media tam takin Democrats candidate Joe Biden atlinga huang to ma sela mainstream media ni velem lo news site rang te ro chuan President Donald Trump hian US president hi anile ngei don ani ti anon puang ve mek boka thu dik chiang taka hria thar hlema sela swing state kan ti te zinga state legislator Senate le House of Representative member chuan governor le Secretary of State tena Joe Biden atling ngai ani ti certified nan lo pe chuak ringot chu pom lovin US Constitution ina state legislator te thu nei na pe kangin electoral college vote pek chua lawan tum thu aron soi ta sup mai an lo pe chuak ani po in Donald Trump pa vote an tum thu le vote ngei tura electoral college voter tir an tum thu anom puang chuaka heng thu buai lawsuit an file ranga hian Republican Party ten House le Senate majority thu nei na an nei awangin heng legislator te thu chu hi pomom tak nin alang ani tukin jing December ninga sang ni som ni inrin nia news site rang tena anon tarlan danangin President Donald Trump legal team te malak nakal zela Arizona State Legislature Senate President Karen Fund le House of Representative Speaker Russell Bowers te chuan press release siamin Arizona Maricopa County Dominion voting machine le vote audit nei turin thu chua an siam ta ut mai le soita gang khan Arizona State a hian electoral college vote som pakhat a oma Arizona State a hian Republican Party te hian Senate le House of Representative a hian thu nei na an chang ve ve ni kan ti to kha hetiang alo ni ta ka chuan President Donald Trump tan hian call a eng tran ni na hriata enge thukal zel chu kanaron update zel don nia heti megla hian right side broadcasting network chuan India sana zanin dar khata hian Georgia State Valdosta Victory Rally ne na kongzo live in apechuak dona he huna hian President Donald Trump baka Republican Senator David Perdue Senator Kelly Loeffler le Republican mipoimo tak te antel doni naron tar lang bok ani tundin huna hian American election a hian Joe Biden alam te hian White House lu turin theito pin tran an la a cabinet te po siam fel thokhat to in tuna hian White House lu turin an mat chop mek ni na hriata nima sela tuna swing state kan ti thu buai lawsuit an file na tam tak borua khan thlir le thu hretu anon pungtak tuk awang hian Joe Biden atana White House Oval Office lu hi thil harsa tak mai ani don ta ni na langa President Donald Trump hi Trump ni na tan US President atana lak lu ani arin omma ma ta jok ni in alang ta ani ole Mizo official channel clear tu zong te loinen kol tha ula chanchin thar dang nen kanon le thuayang